Krista ka unau zawng zawng te a hmasa in tho leh Isua Krista hmingin Good Friday chibai tha ber ka buk a che u. Vawinia chuan pianthar i duh em tih chungchang duh e tih nih chuan he video khawngaih takin i lo en chhuak dawn nia. A hmasa berin kan ramah hian thu tha te kan sawi a, heng chungchang kan sawi zawng zawng te hi Thu tha kan sawi hian min ti thlamuang zo lo a, thil tha kan tian min ti thlamuang zo bawk si lo va. Pianthar kan tum a, piangthar erawh kan ni thei si lo va. Chutianga nun buai ru, thil tha tih changa mang ang thin tih loh fuh ve leh a, hremhmun tla tura inngai leh a, nun buai reng renga kan awm a nih chuan he video hi khawngaih takin mi lo enpui ve dawn nia. A hmasa berin pianthar i duh em tih hi ka zawt duh che a. Piangthar tur chuan pianthar i mamawh chhan i hriat a ngai a. Pianthar i mamawh chhan taka chu enge ni tang? Tui ha lo tan chuan tui hi tha viau mah se a hlu vak lo. Rilṭam lo tan chaw pawh hi a hlu vak lo. Puar lai chuan chaw hi kan hne tlat a ni. Chutiang chiah chuan eng vanga piantharna chu mamawh ta nge kan nih? Ngatinge pian nawn lehna kan mamawh tih hi zawhna awm thei a ni a. Chu chu Genesis bung thumah khan kan hmu a, mihring tluk thu kan hmu a. Khatia mihring an tluk tak hnu khan Rom bunga chang 12 ah chuan ti hian kan hmu a ni. Chutichuan mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a. Chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tihsual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a. Adama te bawhchhiatna khan Adama te chauh a ti chhia ni lova, nang leh kei pawh sualah min lo awm tir a, Pathian hma thiam chang zo lovin kan awm ta. A ti fiahtu tan Samsung nga pakhatna chang ngai hi inchhiar lei la. Ngai teh khawlohna dinin ka awm a, ka nun sualin mi pai a. A nu pum chhungah hian Sam ziaktu hi drugs a ti lo a, KS miah lo. Amaherawhchu a nu pum chhungah sual a pain a awm tlat mai a ni. Ani chuan sual nihna rawn chhuak leh dawn ta. Mi sual nihna hi a nia kan nihna a ni a. Zu ka va intak vanga thil tisual ka ni lo va, mi sual ka nih vanga tisual zawk ka ni. Bible-ah kan hmu a, rinna lovin ama lawm zawng nih rual a ni lo a ti a. Chuti nih si chuan vawinia thil tha kan lo ti a nih pawn misual thil tha ti. Misual hi Pathianin a pawm thei si lo. Thianghlimna khat Pathian a nih si chuan misual te pawm thei Pathian ni tlat lo a ni. Tihian kan zawt ang che. Genesis-a mihring a tluk khan Khawiah nge Adama awm tih bungthum changkua Pathianin a zawt a. Adama awmna kha a hre lo a ni lo va, Adama kha a zawh chian duh chu felnaah a awm tawh lo zia zawt a ni zawk. Pathianah a awm tawh lo a ni Adama kha. Tunah khan mahni kha han inzawt ta la, Isua ngeiawm hurnaah, Isua ngeiawm lungawi lohnaah, Isua ngeiawm hurnaah, Isua ngeiawm duhamnaah, Isua ngeiawm tlak chham hlauhna khawiah ngeiawm le? Isua i awm lo a ni tiraw? Chu tak chu Bible in a lo hmu chiang a. Isua kan awm tawh lo, felnaah kan awm tawh lo, sualah kan lo awm tawh zawk a ni tih hi Bible in chiang takin min hrilh a ni. Chuvangin enge kan chanpual chu ni ta? Hremhmun Saros a lo ni tlat mai. Bible zawm han tum ta ila misual kan nih zia in infinfiah chin tiang Mathai bungruk chang khatah in thil tha tih te mi mit hmuh a ti lo ti lang ti lo turin fimkhur rawh u chuti lo chuan in pa vana mi mit hmuh ata lawm an innei lovang tih kan hmu a ni. Chuti a nih si chuan unau te u han ngaihtuah teh le. Chhungkaw tan emaw tute emaw tan thil tha han ti ve ngar ngar ila kan sual vang chu ni bik lo a ni. Kan felna chuan kan ti ve ngei a ni. Amaherawh chu kan tih that a te khan ti lo riau a min hriat chuan kan tih that a te kha kan natpui leh tlat nia. E, chutia tih ah chuan chutiang pawh chuan ka ti a, chutiang pawh chuan ka ti a tih hi rawn chhuak mai ni. Vengte hmangaih chu dah tha rawh. Zial bung te hi thenawm lama vawm phei a awl deuh mahni in compound a vawm ai chuan. Chuvangin nang leh kei sual a tlu tawh te hi sual hlawm kan ni a, kan that tak lo avangin khawngaih ngai kan ni ta tlat mai. Duhthlanna pawimawh te kan ti thin. Duhthlanna kan nei lo a ni lo. Kan thlang chunga kan tha si lo lai hi kan buaithlak lai chu a ni. Isua ka thlang kan ti tha va, kan thlang chung hian kan rilru ngaihtuahna te hi big screen angin kan chalah lang se leng chhuak ngam kan awm miah lo te hi a mak khawp mai tiraw. Duham te hi zir a ngai lo. Hei tuna in fanu ka nei a, ih thil lian leh. te hi han chhawp ta ila apple te lo zel zai phel ta ila a lian lam khan thlang chat mai a ni duam hi kan zirtir lo an rawn pian chhuah pui tawp a ni bible hi a dik zia evidence a ni ve tlat mai sual a pai sual a hrin hi chu kan ni chiang khawp mai a ni a nihna misual kan nih chuan kan nihna hi Pathian hmah hmelmah lo ni tih i chhinchhiah leh phawt tiang. Hmanlai chuan fa Fanai leh Sailo te an lo indo thin a, Fanai pa kha fel viauin engtiang pawn inti tha in chawhmei tawngtai pawh nei sawm sarih se Sailo pa tan hmelmah nihna a bo chung lo. Vawinia thil tha kan ti tha va, sakhawna tlangah pawh han han chik ta ila i Mosolman te pawh an fel alawm, thil tha an ti alawm, mahse ngatinge Pathian hman tlin theih loh. Sual thu kan tih te, misuala min puhtu hi thenawm pa ni lova Pathian a lo ni tlat a ni. Pathianin tunge misual a tih te chu zu in te, drugs ti te, KS ti te leilam danah chuan an ni e. Amaherawh chu Pathianin drugs ti lam aimah chuan Isua nun nei lo te hi misualah min puang zawk a ni. Pathian nena inzawmna nei tawh lo te misual kan ni tlat mai a ni. Chuvangin khawngaih kan ngai ta. Duh kan thlang a kan tha si lo. Theihtawp kan chhuah a kan tha tak tak thei bawk si lo. Engtin nge chhandam kan nih dawn tak khawngaih kan ngai ta a ni. Ti hian kan sawi leh ang. Enge hnawksak ber Setana hi khawiah nge awm tak tih chuan hetah hian a lo awm reng. Keimah ka intih i thin hi kan hmelma lo ni reng mai. Tiang kan sawi nge Isai bung 14 chang 12 chhoah chuan Over parzing lam fapa engtizia nge vana tai tlak tak chu le? Hnam tin titlawmtu engtizia nge leia sah thlak a iawm tak chu le? I rilruah chuan vanah ka chho anga Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thut phah ka chawi sang ang. Inkhawmna tlang hmar tawp retah te chuan ka thu anga, chhumai sang zawkah te khian ka chho anga, chungnung ber ang maiin ka awm ang i tih thin vei nen khan. Hetah hian Setana hian vawi nga lai ke a ka a hmang a. Ke a ka lo hnawk sak zia chu chhungkua pawh hian lo chik la, ka chawchhum sa ring in nih kha. Ka tawngtai pian thar in nih kha, ka hrilh pian thar in nih kha. In harsat lai pawn ka pui cheu a, ke a ka hi chu a lo hnawk deuh a ni. Kan tih that pauh leh midang kan hmu sual leh a, kan inngaihtlawm pauh leh midang kan hmu cha pauh leh a. Thenawm pa tan bel suh i chanchin a ni. Tunah hian i chanchin a ni ka sawi ni. Thenawm pa bel suh, nangma tan ngaithla rawh he video hi. Dawt ka sawi leh ni ni ka thih ni, dawt ka sawi leh chuan ka thi hmak ang, hremhmun ka tla nghal ang ti ngam i nih loh kha. Chuvangin khawngaih ngai i ni ta tlat mai. Khawngaihna chu eng nge ni? Mi pakhat i lo khawngaih ta, i khawngaih a chunga ti nge i khawngaih? I khawngaih em chhan chu khawngaih thlak a nih vang a ni, phut tlak a ni lo a, a dinhmun a chhia a ni. Vawinia chhandamna. Hi khawngaihna chhandam kan tih hi kan fel vang a ni lo, kan that vang a ni lo. Isua i sualna te nghat rawh te kan ti mai mai. Isua hian kan sualna te hi nghah kan tum thin a, hma chuan camping kan luh lai te chuan Isua i sualna nghat rawh te hi min ti a, kan tum lo hi a lo ni bik lo. Amaherawh chu Isua nghah tum si khan kan nghat fu nge fu lo pawh kan hre chiah chuang lo. Isaiah bung 53 chang ruk hi chiang deuhin inchhiar ang u. Kan za hian beram angin kan vak bawk a, mahni kawng kawngah kan peng tha va. Lalpa chuan ani chungah chuan kan za khaw lohna chu a nghat ta a. Hetah hian Bible in nghat ru min ti em le? Nghat ru min tih se nghat thei lo fe fe kan va tam dawn em? Nghat thiam lo kan tam dawn lutuk. Chuvang i nghat thei lo tih hriain Pathianin a khawngaih em em che. I khaw lohna zawng zawng kha Lal Isua ah nghain awm ta a ni. Pathian ropui rawh se. Chu mai ni lo, Chanchin Tha Johana bung khat chang 29 chuan a nghah chian zia tih lan nan Enteu Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw tunah khan han inzawt teh le. Lal Isua chuan i nihna sual zawng zawng chu belin a awm ta. Bible kha en rawh, nghat ru ti lo a nia, a nghat tawh tiraw? Lalpan kan zakhawlohna chu a ni chungah chuan a nghat ti le, kan nghah ve a ngai i ti nih chuan, A nghat a tih hi ring tawk lo a ni, nangmah nghai ring. Chuvangin i that theih lo a, i nghat thei lo tih hriain Pathianin a nghahsak law law che ni tihah hian lo chawl ngam ang che. A rinawm a ni Bible hi. I that lohna zawng zawng chu Krista nghain a awm a. Johanan, Enteu Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw i sual chu Lal Isua Krista bela awmin tunah Kraws-ah thi law law ta. Korinthon hnih bunga chang 40 chhoah chuan mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. I thih theih nan Bible a inziak em? I thih theih nan Bible a inziak em? Keimah te kan lut thin a, unau thih hi thlang mai rawh kan kan thlang a ni. Mahse kan thi te kan thi ta nge ta lo pawh kan hre chiah lo. An thi a tih lai khan thih tumin ṭan kan lo la leh a, Bible kan ring lo, kan tum kan tum leh kan ṭan lakna kha kan lo ring zawk fo ṭhin hi a buaithlak a ni. In thi tawh a tih te Kolosa bung thum chang thumah in thi tawh a, nuna chu Pathianah Krista hnenah chuan thuh rukin a awm. I chanchin a ni em? Bible hi tan ziak a ni em? Mahni kha in ngaihtuah chiang rawh. I tan a ziak a nih chuan in thi tawh a ti se i thi ve em? I thih theih nan a ti lo, in thi tawh a ti mai ni. In thi tawh a tia, i la nung sia tawh tunah khan. A nih chuan heta in thi tawh a tih hi tu chungchang nge le? Tu min hmuh dan nge? Thenawm pa chuan a hmu che a, i nung hre hru khawp mai a rawn ti a, mahse han chik rawh. Pathian min hmuh dan a lo ni reng mai. Thih tuma tan lak a ni lo. I thih tawhna thu i lo hre fiah mai rawh. Ti hian kan sawi leh teh ang. Korinthon khat bung khat chang 30 ah chuan a hma sualna awm thin te kha lo chik rawh aw. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Nangni erawh chu baptisma avangin pawh ti lo, ama zarah a ni mai. In duhthlana avangin pawh ti lo, ama zarah a ni. Chu chu ring rawh. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan awm rawn tum ru tih se awm thei lo tur fe fe kan awm. Tunah hian kan inah ka awm a. Kan inah ka awm a ni. Kan inah ka awm a. Kan inah awm tum hian ṭan han la lei la mi ang lo ka ni mai. Tu emaw chan chu kan ni deuh phawt ang. Nangni erawh chu ama zarah in zarah pawh ti lo, ama zarah Pathian zarah a ni za za. Belh thei awm lo, paih thei awm bawk lo. Ama zarah Krista Isua chuan awm tum ru ti lo chuan in awm a ni min tia tu min hmuh dan nge? Tunah hian thenkhat chuan min hmuh dan chu Fela Fela chuan inah awm a dik. Mahse Krista Isua awm anga min hmutu chu kei ni lovin thenawm pa pawh ni loin Lalpa Pathian khi lo ni tlat a ni. Pathian ropui rawh se. Isua Krista Pathian a lungawi a, Isua thih khan bawhchhiatna avanga i chanchin zawng zawng kha thih tirin a awm a. Pathianin kraws ena Isua thin a hmu ta ve lo. Nangmah thin a hmu ta che a. Thlanah phum, baptisin a awm a. Pa ropuina in mithi a kaitho tawh lo, mithi zinga ta Krista a kaitho a. Chu a kaihthawh Krista chu nang leh kei a nun thar atan Lalpan khawngaihna in vawinia min pe ni Pathian ropui rawh se. Chu Krista Isua chuan in awm a ni min ti ni. Kan felna, kan theihna, kan thatna te vanram kaipui turin min ti lo. Lalpan a promote lo a hnuai kha en rawh bung 31 ah bung 30 ah pawh ani chu Pathian hnen ata kan tan finna a siam ani felna te thianghlimna te tlanna te nen a ti kan felna chu Krista lo ni ta i neih felna kha van ni kaipui zawh loh avangin sual ni nei lo Krista tha thianghlim hlak chu Lalpan khawngaihna in i nun thar atan tuna pe che ni unau. Isua Krista tunah khan kan awm tiraw lo chhinchhiah rawh. I awm tiraw? Rom bungriat chang khat hi in chhiar leh ang aw. Chuti chuan tunah zawng Krista Isua te Krista Isua awm te tan chuan thiam loh chantirna reng awm tawh lo. Hallelujah! Chu chu i chanchin a lo ni. Thiam loh channa tur i nei tawh lo. Chuvanga Lalpa tana thawk chhuak tur kan van ni em? Vawiinniah Lalpa kan tana thih chhan hi engvang nge? Nang leh kei misual vang a ni. A thi hi a vaw thi satliah ngawt a ni lo a. Nang leh kei kan thih nan kan chanchin pa thinlunga misual kan nihna a chhui tawp nan Kraws ah a thi a. Tichuan Lalpan misual a hmu ta lo. Chumi a ring apiang te chu vawiinniah chhandamin kan lo awm ta a ni. A tawp atan kan sawi leh teh ang. Rinna chungchang hi a tawp teh. Rinna tih Bible in a sawi tel bawk si a, rinna chungchang i va sawi lo ve. A thlawnin i ti i tir ngawt a min lo ti a nih chuan ti hian a tawp atan kan sawi leh hram ang. Hei, mihring in rinna kan nei a ni. Ka kum zat han ka kum zat hi han ring chhin teh u. Aw, thenkhat in kum 19 te in tia, thenkhat in 30 nih tiang kan zawt cheu nga, inrinna kha inthlamuanpui zo em? Inthlamuanpui zo em? Inrin sual veih chuan tunah khan trek in a deng ang cheu ti ta ila, lo deng tak tak dawn ta cheu sela, inrinna kha inthlamuanpui zo ngem? Kan ramah tu tu emaw tih dan takah, aa inrinna a chak tawk lo va ni, rinna chak tawk lo va ni, kan ti mai dawn em? Hebrai bung 11 chang khatah chuan, Tin, rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, thil hmuh loh te hriat fiahna a ni, a ti a. In hre fiah em? Ka kum chu in hre fiah ta em? In hre fiah lo a ni. In thla muang zo lo. Naktuk ah ruah sur dawn kan te kan hre fiah lo. Rin hmang a ni. Rom bung 10 chang 17 ah chuan, Tin, rinna hi hriatna avangin a lo awm thin a, tin hriatna chu Isua Krista thute avangin a lo awm thin. Ka kum zat ka hrilh cheu nga in lo ring mai dawn lo awm. Ka kum zat chu maw tunah hian. Kum 26 ka la pum lo deuh a, kum naupang tein nupui te kan nei ve a, kum 26 ka nih chu tikhan in lo hria in lo ring a ni. Tunah in rinsual veih chuan trek in a deng ang che u, lo ti la deng tak tak dawn ta che u sela in rinsual chuan in thla muanpui tawh ang. Engvang nge keimah ngei ni bulah ka sawi lawm. Chutiang chiah chuan Pathian thu ngei Bible in kan hnenah a sawi chhandam kan nih tawh thei a ni lo deuh ang a, ka fel tang tang lo chuan hremhmun ka tlak i ti nih chuan i ring lo tihna a ni. I fel tang tang a i ring fo. Chuvangin unaute u, vawinia kan heti tawp mai hian nang pawh i khati tawp mai khan khawngaihna chhandam i ni, i fel vang a ni lo, i that vang a ni lo. Unaute u, Lalpa tana ke pen tur kan lo va ni em? Thi khawp hial a min hmangaihtu tan chuan thi khawp hialin kan kal ve dawn lawm ni? Thi khawp hial pawh ni tawh nang. Thisa nun Krista, thisa nun Lalruatfela hi hmu fiah ila. Ni tina ke a ka ke a ka tih Kraws ah khen bein a awm tawh a ni tih a hmu fiah in Kraws ah khan sual ah ka thi tawh a, felna lama ka nun theih nan amah ngeiin thingah khan kan sual te a phur a. Chuvangin unau teu vawinia keini kan nung hi keini kan ni tawh lo, Krista chu keimahni a nung zawk a ni. I chanchin a lo ni ve reng mai. Pathian fa kan lo ni tawh a, chuvangin Lalruat fela hi hnuchhawn a awm zelin mahni invui liam phalna ramah Lalpan min hruai sela. He chhandamna ropui tak avang hian mahni a awm thin chapona, hlemhletna, phakarna, vervekna te keini kan ni tawh lo tih hriain hawisan tawh ila. Kraws ah Lalpan a hawisan tawh a ni tih hre chiangin kan nun hi Krista Pathian thutak hi a lo ni reng mai tih hmu chiangin Lalpa khawngaihna hnuaiah ke i pen zel ang u. Lalpan kan zatan malmin sawmsak theuh rawh se. Amen.